min clear tu te chi bai vek ule ni som panga November thla kan school no pangten nen picnicin kan kala chumi kan chet la dan bel ron da don minlo en sak don nia kan kal na mun chu Blue Thunder ani a Hyderabad a tikhian a chhunga ei tur sang sang an lo zuar ve a kitiang khi an enge aman zat te ani a thingpui le naupang tan fruity an no serve
Tikhian kan naupangte pawh water an infiam a then pi pu an lo uar bawk a bo in ni na chu ti in hlim takin an hmang ve ni. Lai mun hi lunch an serve na hun ani chuanin no panghawan do thala tu an chen zo no chuanin lunch ei po alo hun ta a hei lunch ei turin an der me ka kan chanem em vangin lunch ei tura in wa sai chung po arei ngar le ni class 3 atanga class 10 an nia an hoi lampang te chun la te noi dewa wangin kan hruai tel ve lawa zok chuan an ei to a lunch dan hian non veg le veg a oma
non-veg tan chicken an provide a ezerte to te chu ti hian a sang deuhin kan ei na pon to min buat sai saka kan han ei nak naka kan jil cham to boka a hap po an hap lian no e ti chuan so te kan ei kham no in fiam na zang khai deuh ti in pe pu te kan han hoi dur tura kan sar te ho te kan pu te le kan lady teachers how te pon nuam ti takin pe pu an oya tunge wai sang thei thei an ti ni hi tuna kan hmu bek hi kan pu ber ania ti chuan ka video te minlo thlir saka wangin kalom tak zeta minlo like le subscribe sakanga ti chuan in next kanin hmu le zel don nia kalome